Inkhawm kan lo tan dawn tawh ang a, Pathian chibai hi lo buk ang u. Leilung luah zawng zawng te u, Lalpa chawimawiin hla sa ula, nitin a chhandamna thu chu hriattir rawh u. Hnam tin zingah a ropui zia hrilh ula, Mi tinreng te zingah a thil mak tih te chu hril rawh u, i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber nangin kan Presbytery inkhawmpui min hruai a, vawiin lamah te tluang takin ro kan rel thei a, zaninah hei nangmah pawlna hun leh inkhawmna hun tha tak min lo siamsak leh ta a, lawmthu kan hrilh che a. Lal Isua hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Tunah chuan kan ziaktu, kan inkhawmpui ziaktu kan sawm anga hriat tur tul te min han hriat tir se la. Ngaihthlak tak ang khan vawiin dar sawm atanga tanin tlai lam dar li pelh hret thleng khan Presbytery rorel hun kan hmang a. Pathian kaihhruaina leh awmpuina duhawm tak kan rorel hunah hian kan chang a, Pathian hnenah kan lawm hle a ni. Zanin Vantlang Pathian biak inkhawmah hian thuhriltu Upa Si Zathuama am veng a ni a, tin Zaipawl pahnih Dawrpui Pastor Bial Zaipawl leh Amveng Kohhran Zaipawl te zaninah hian kan nei a ni. Naktuk Inrinni ah hian zing dar sawm atanga tlai lam dali thlengin Presbytery rorel ni hnihna hman leh tur a ni a. Zanah hian Vantlang Pathian biak inkhawm dar sarih a tan turin neih leh a ni ang a. Hetah hian thlarau lam thupui tunlai thil awmzia Rom bung 13 chang 11 kha an ngaithla dawn a ni a. Thuhriltu hi Rev. Doctor Lalchungnunga Zarkawt a ni. Tin Zaipawl pahnih, Electric Veng Pastor Bial Zaipawl leh Ramthar Tlang Veng Kohhran Zaipawl te hemi hunah hian kan beisei dawn a ni. Hei Inrinni zan inkhawm atang hian inkhawm apiangin Pathian hnena thilpek lakkhawm thin tawh tur a ni a. Kha kha hretlang ila, hei hi Pathian ni zan inkhawm bik phei hi chu thlengtu Kohhran pual a ni dawn a ni. Ni zan lam aiin hei zan in lamah te chuan Pathian biak boruak pawh a tha chho hle mai a. Hei zanina Pathian faka helaiah lamtual zawlah hun hlimawm taka rawn hmangtute ho zawng zawng kha Naktuk zanah pawh rawn inkhawm leh vek turin an han ngen cheu a, chumi piah lamah chuan ei inthiante pawh rawn hruai helaiah Pathian fakna hun hlimawm tak hmang turin kan inbeisei a, mihring ei Pathian fak duh mi kan awm hian kan kal tam hian ei kan Pathian biak inkhawmah hian Pathian a lo mawi thin a ni tih kha hre ring ila, chungtiang chuan Kohhran mite pawn nasa takin tan la ila ih tih kha kan han in hrilh hriat tir nawn leh duh a ni. Hei Bialtin Secretary te lehkha lam tur reception counter ah a awm a, hei hi Bial Secretary te khan ngaihven ni se a tha ange. Tunah chuan Dawrpui Pastor Bial Zaipawl te Pathian hla sa turin i lo sawm a. Dawrpui Pastor Bial Zaipawl te kan lawm e. Pathian fakna hla an lo sa anga Kristian hlamu number 202 na Cross ah chuan thisen hluam Cross thianghlim chu ka hmu. Am veng Kohhran Chaipawl i lo sawm ang u. Am veng Kohhran Zaipawl kan lawm e. Tunah chuan kan thuhriltu Upa Siza Thuama a hmun hmang turin an lo sawm ang. Zaina, Aizawl Central Presbytery vawi sawmhnihna hmangtu zawng zawng te, Lalpa Isua Krista kan Lalpa hmingin chibai ka buk a che u. Vawiinah rorelna lama kan inhriattir ang khan nikum kan inkhawmpui kha chuan Zaina thusawitu tura kan ruat hi chu ka ni lo tawp mai a. Pathian remruatna mak tak avangin nikuma kan lo ruat lawk kan thuhriltu tur kha van kohna changin min lo haw san a. Bia Presbytery Standing Committee in a ngaihtuahin chu hmun ruak luah tur chuan kei min lo ruat a, vawiinah floor ah pawm niin China in kan lo ding ve ta mai a ni a. Heng chanvo hi ka chan tur a niang tih hi ka lo la ngaihtuah chhin ngai miah lo va, mi fel zawk leh thiam zawk te, thusawi thiam zawk te chan turain ka lo ngai hrim hrim a, ka ko a lo tla mai hi mak ka ti hle mai a. He Vanlalchhuanga hla chuanin mifing leh remhria ten an daih zo lo, kan kawvah Lalpan a nghat ta a lo tia. Chutiang deuh chuan Zainei hianin keini ang te kova nghahin rawngbâwl hna lo awm ve hi a mak ka ti em em a, ka lawm em em a ni, a ka lawm tak zet a ni. Amaherawh chu keimah ka inngaihtuah a, ka thiam loh zia te, ka phu loh zia te, ka tlin loh zia te ka ngaihtuah erawh chuanin ka zam hle bawk a, ka huphurh hle bawk a ni. Pawh ni selangin kan kaw a lo tlak takah chuan Pathian hmingin a nih nih ni turin kan lo ding chhuak ve ngawt mai chu a ni e. Le Pathian thu lo ngaithla ila. Josua bung 24 chang 44 leh 15, Josua bung 24 chang 44 leh 15, Pathian thu lo ngaithla ang u. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, Tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawng an bawl thin pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin, Lalpa rawng bawl hi tha lo awm anga in hriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin pathiante kha nge in luah ram Amor hote pathiante kha Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni, kan bawl dawn ni, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar hi mal min sawmsak rawh se. Amen. Zainah hian tu rawng nge in bawl dawn tih thupui hmangin Pathian thu ngaihtuah ho ila tiin ka han thlang a ni. Pathian nen ei tawngtai ang u. Lalpa kan Pa duh tak min hmangaihtu. Hei inkhawmpui duam tak mai, ropui tak mai Presbytery inkhawmpui min pe a, tichuan hei vawiin nizan lamah te tan tawhin vawiinah te rorelna tha tak palai ten an nei tawh a, zainah hian hei vantlang Pathian inbiak inkhawm hun hlu tak mai kan lo nei a, kan hnenah an lang i awm a, thlarauin min pawl a, i fak hla hmang tein min pawl tawh a, zaipawl ropui tak te min ngaihthlak tir tawh a, kan hlawhtling hle tawhin kan hria, kan lawm em em a ni. Tunah hian i thuchah ngaihtuah ho turin kan lo inbuatsaih a, kan hnena thusawitu chu nang lo ni la, Lalpa tumah dang tar lan kan duh miah lo, Lalpa he hmun thianghlim a ding pawh i thuk ru la, Lalpa nang lo intar lang ang che. Isua Krista hming kan dil a che. Amen. Le kan thupui han thlan kha tu rawng nge in bawl dawn tih a nia, a inhmeh lo in tiin ka ring a, kei pawh inhmeh chu ka ti chiah lo deuh a, a chhan chu rawngbâwl turual kalkhawm kan nia, zawhna hetiang chhan hi a ngai dawn em mi tih ka rilruah chuan a awm reng a, hei Rawn inkhawm te hi a tam zawk mah kan ni angem ka hre lo. Dam chhung atana rawngbawltu a nem ngheh te kan nia, then naktuk lawk a nem ngheh tur te, tual upa te, tin palai atana Kohhran Committee na rawn thlan te pawh hi mahni Kohhrana rawngbawltu pawimawh tak dan zawk him 150 aiawh a rawn thlan ngat te kha kan han nia. Tin, A rawn inkhawm dang te pawh hi nu leh pa te pawh hi hei a lawmawm hle khi Aizawl Venglai fak cheu ka duh a, tun ang hunah nu leh pa tam takin lo inkhawm thei hi ropui hle in ka hria a, entawn atan tha ka ti a. Tin chu bakah pawh veng dang atang te pawhin kohhran dang te pawhin kan rawn inkhawm niin kan hmu a, lawmawm hle in kan hria a. Chung rawn inkhawm ho te pawh chu Mahni tawkah, mahni kohhranah rawngbawltu pawimawh tak tak kan ni theuh bawk a. Tin, palai zingah bial aiawh hmeichhia, bial aiawh KTP han tih te kan lo ni fur bawk a. Tin hei zaina thalai inkhawm teuh mai lawmawm hle a, chungte lah chu rawngbawltu pawimawh tak tak bial zaipawl tih te kohhran zaipawl Pathian fakna hla sa a rawngbawlna tha tak rawn nei mek te in ni a, nangmahni avangin zainah pawh Pathian ropuina kan hmu tawh a ni. Ropui hle a, chung zingah chuan chung karah chuan tu rawng in bawl dawn tih zawhna han chai ho leh hi a tul dawn em mi aw tih kha a ngaihtuah theiin ka hria a, kei pawhin ka ngaihtuah tho a ni. Amaherawhchu he hun hi ka chang dawn tih kan hriatin he thu hi Pathianin sawi tura min pek ni ve tlatin ka hria a, chang dang ka kan thei bik lova, chuvangin tu rawng nge in bawl dawn tih hi kan thlang ta mai a ni a, kan thei ang angin kan sawi anga, kan ngaithla bawk anga, sawtpui na tlem tal kan hmuh theih chuan kan hlawhtling dawn a ni tih kha kan sawi hmasa a ni. Hei hun hi eng chen nge ka hman dawn ka hrethiam mang miah lo a nia, a rei pawhin min hrethiam dawn nia, tiang hian kan ding mai mai lo bawk a, a rei viau phei chu ka ring chuang lo ve. Awle hmasa a kan tarlan duh chu he zawhna pawimawh tak mai tu rawng nge in bawl dawn tih Josua'n Israel fate hnena a zawhna chungchang thu hi han thlir ho ila tiin kan Ti hmasa a ni a. Israel fate kan hria a, Pathian hnam thlan te nia Pathian fate tih pawhin kan sawi thei ang chu. Aigupta ramah hrehawm an tuar a, Pathianin a khawngaih a, Mosia hmangin a hruai chhuak a, a chanchin chutiang a thawn thu chu sawi ka tum lo a ngai lo vang. A hruai zel a Kanaan ram a hruai thleng a ti tawh mai ang. Chutah chuan Kanaan ram an lo thlen chuan Kanaan ramah pawh hnam hrang hrang an lo awm a, Pathianin a hnawh chhuak sak zel a, tichuan an lo inbeng bel ta a ni. Kanaan ramah chuan Israel fate chu chuan ram te hnam hrang hrang khan an insem a, khua te an insem a, chan bik an insem a, an lo inbeng bel ta a. Chutia an lo awm ngheh tak hnuah chuan Mosia aiawha hruaitu, Kanaan ram hruai luttu Josua pawh kha a kum te a lo tam ta a, a dam chhung hun hnuhnung te pawh a lo hmang tan tawh a niang. Chuan Josua rilruah chuan Israel fate kha engtin nge an kal zel dawn tih fiah duhna a nei ni ngei ang. Engatinge chutiang rilru chu Josua hian a put ang aw tiin a ngaihtuah thei mai thei a. Chutah chuan zawhna pawimawh tak mai tu rawng nge la bawl zel tur an nih tih hi zawt turin Sekema a ko khawm ta a ni. Engatinge chung chu zawh an ngaih kan tih chuan Israel fate hi Pathian fate, Pathian hnam thlan te an ni. Pathian betute, Pathian nung betute atana in hlan thin amah be thin te an ni. Mahse nun hi buk ve tak a ni. A chang chuan an hlim em em a, Lalpan an hruai a, tuipui sen an han kan hlim chuan khuang te nen an inchum chilh a, an lam hut hut mai a ni awm e. Chutiang chu nia, marawh chu thlaler an lo thleng a, an han kal a, an phun nawi nasa em em mai a. Hruaitu Mosia te an dem a, a tikhan a chang phei chuanin Pathianin awm lo ata a siam ti meng ei tur mana a pek te, sa va hmim a pek te, a lawmawm tehlun an khang te kha an hne em em mai a, an an thinlungin a ten a ni ti hial a ni. Chutiang chuan lo nia Aigupta lama kir leh te pawha an rawt deuh thut thut a ni awm e then chuan. Tin, Pathian dang biak te hi an chak em em mai a, Hnam dang Pathian hian an rilru a la em em mai ni ngei tur a nia. Mosia khan Sinai tlangah thuthlung Pathian nen a ta la a, lungphek ziak kha rawn pawm thla a nih kha maw? Khata thang hlan te khan sebawng no lem rangkachak sebawng no lem an lo siam a, an lo bian lo ri hut hut mai. Mosia chu thleng tha thinrim em em a, lung pawh paih keh vek a nih kha tih kan hriat kha. Chutiang dinhmunah chuan an ding tlat mai a, Israel fate hi ngun deuhin ngaihtuah ila ka duh a, nakin ah kan sawi zel ang a, chung dinhmuna ding ve thei mai chu kan ni em aw tih hi ngaihtuah chhuah tulin ka hre tlat a ni. Chutiang chuan Israel fate chu nun buk takin Pathian biak thulh chuang mang si lovin sebawng no lem te lo be leh maiin Amor ho Pathian te, Moab ho Pathian te lo be leh mai siin an awm thin kha. Hruaitu Josua hian ni thei ngangin a hre lo. A thihsan dawn hnai tawh pawh ni mai thei, engtin nge an awm zel ang, khawnge tiin a ko khawm ta, Sekema a ko khawm a, he zawhna pawimawh tak hi a zawt ta a ni tih kha kan hria a. Heta an zawh dan na pawh hi kan chhiarah khan kan hmu a, Lalpa rawngbawl hi tha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui ral rawngbawl thin kha ta kha nge in luah ram Amor hote Pathian te kha an ti a ni. Hetah pawh hian a zawhna kiah hian Pathian rawng hi an bawl nep hle. Lalpa rawngbawl hi tha lo awm anga inhriat chuan a ti a ni. A zawhna hi Milem Pathian ve ve hin duh zawk thlang ru tihna te pawh ang deuh rum rum a ni. Chutiang khawp chuan Israel fate nun hi a dahlo a ni ve mai thei a ni. Amaherawh chu Israel fate chuan an chhanna hi a ropui ang reng khawp mai a, a chhinchhiah tlak bawk a ni. Engtinge an tih kha? E! Lalpa Pathian kalsanin Pathian dangte rawng chu engtinge kan bawl thei ang le? Amah Lalpa kan Pathian ngei hian alawm Aigupta ram ata min hruai chhuak a, an tian cham chho va, kalkawnga a enkawl dan te pawh an cham zel a niang. Tiang khan Pathian rawng chauh hi Lalpa Pathian rawng chauh hi kan bawl dawn a ni an tia, Josua chu lawm ngawt ang han ti ngawt ila a lawm ngawt miah lo. A mak tlat. Lalpa rawng chawi kan bawl dawn, min hruaitu lawm, min chhan chhuaktu lawm, tia mahse Josua kha a lawm ngawt miah lo aniang. Engtinge a tih kha? E, Lalpa rawng chu in bawl thei lovang. A leh tih a tih letling leh ta tlat mai ni. Tu rawng nge in bawl dawn? Lalpa thlang tawh na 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 kha Lalpa rawng in bawl thei lovang. Ani chu Pathian thianghlim a nia, Pathian thik thu chhia a nia. In sualna hian a ngaidam dawn lo che u. Pathian dang in lo biak lek phei chuan a ti boral mai ang che u. A, tunlai eng emaw tawng tak hi tih mai mai ni hlei nem a ti a niang. Chutiang chuan a, rawngbâwl turin thlang ngawt mau lo in bâwl thei lo. Lalpa zia in hre lo, a hlauhawm zia in hre lo, a thianghlim zia pawh in hre lo. Hnam dang Pathian hi an rawn inrawlh leh a nih chuan nangmahniah hian boral in hmabak dawn tiin Pathianin a hrilh ta a ni a. Mahse Israel fate an tang pawh ve tlat mai, E ni lo e, Lalpa kan Pathian rawng chauh kan bawl ang. Chuan Josua'n, A nih leh aw, thuhretu chu nangmahni ni rawh u aw, in bawl tak meuh dawn ang maw? Umm, Lalpa rawng kan bawl ang. Engtinge Josua'n a chhan leh kha? A nih chuan, Lalpa rawng in bawl tak meuh dawn a nih chuan, in zinga hnam dang pathiante kha paih vek ro le ti ni. A pawimawh hle mai. In zinga hnam dang pathiante kha, ram dang pathiante kha paih vek ro le, Lalpa rawng in bawl dawn tak meuh chuan a ti a ni. Awle duh tawk ang. Keini Kohhran ho te hi in thlir ve ta ila, het atang hian Tiin ngaihtuahna kan hmang a. Israel fate Pathianin Aigupta bawi ata hruai chhuak a Kanaan rama hruai thleng ang khan, kalkawngah harsatna zawng zawng te a chhut kian sak vek tawh ang khan, keini pawh sual bawi atang te Lal Isua Krista thisenin min tlan a, min chhan chhuak a, min lei a. A fapa hmangaih taka ramah chuan min kai tir ve a. Thihna ata nunna ah min hruai a, boralna ata chatuan nunna min pe a. Setana fa ni thin kha Pathian fa ah vuain kan awm a. Hremhmun hma bak mai kha van khua leh tui nihna min pe a, a va ropui em? Pathian min hmangaihna hi a va ropui em? Chutiang dinhmunah chuan min dintir a, min ko chhuak a, chan tha min chantir a ni. Sual fa nih kha Pathian fa. Hremhmun khua leh tui nihna kha van khua leh tui nihna ah min hruai a. Chutiang chuan chu nihna hlut tak chu hrechiangtuten Pathian an fak thin a, a rawn an bawl thin. Zainah pawh chu chu keini pawh hrechiangtu kan nih ka beisei. Chu vanga rawngbawl pawh kan nih ka beisei a ni. Pathian hmangaihna hrechiang tak tak rawngbawltute hian an thlah thei lo va, an sim thei lo va, amaherawhchu kan hriat tur pawimawh tak chu chutih laiah chuan sual hi a awm reng a ni. Sual hi kawngka bulah a bawk reng a, a tih theih zawng hi a zawng reng a, min bum a tum reng a, Pathian fate pawh theih ni se Hremhmun lama hnuh luh leh hi a tum em em a ni. Chu chu Setana zia a ni a. Pathian fa kan nih tawh hnu pawh hian a mi ni leh tura min leh te, Pathian ming tichhe tura min buatsaih te hi a chak em em a ni. Chutiang chuan hei Pathian mite zingah pawh harsatna tawk tam tak kan awm mek a ni tiraw u. Kan thalaite Setana bumna te hi a rapthlak hi ka ti thin a. A hmasa khan am veng pawhin ruihhlo ngai pual kem te an buatsaih a, inkhawm vak a, sawtna hi a vang khawp mai a ang reng a na, beidawng zawng ngaihtuah chuan Setana hian min tihchhiat hi a tum em em mai a, kan panna lai hi a hre em em mai a, chutiang chuan taksa nawm chenna kal duh te tan nawm chenna hlui a, chutiang zel chuan a ni. Nu leh pa te erawh chu chutiang chu kan ni vek kher lo vang. Marawh chu ngaihtuah tur pawimawh deuh awmin ka hria. Khawvel changkanna hi a invawrh sang zel a, invawrh sang zel a, chu chuan min hrut zel a. Tu pawh mai hi khawvel changkanna in a hrut lo kan awm reng reng lo. Chu changkanna chuan enge phut kan tih chuan in leh lo tha a phut. Nun khawnawmna a phut, ei leh in tha a phut, sil leh fen tha a phut, zirna tha a tam mai. Chung chu khawvel changkana lo kal zel hian a rawn keng tel a, a rawn phut a, chu chuan min hrut vek a. Chung chang lo bik nih te chu kan hre em em a, chu tak chu Setana hian hmanrua a hmang nasa thin em aw? Tiin ka ngaihtuah a ni. Chung ina a mamawh em em, chung hmasawnna in anga a mamawh em em chu enge kan tih chuan sum leh pai a ni. Chuan sum leh pai itna kha han tlan ta mai a, kan ram chu rawngbawltute pawh kan bang lo va, then phei chu kan rawngbawlna kan nihna te pawh kan thlawn hlawl hlawl a ni awm e, pawi em em a ni. Tin, a lang loah pawh sum leh pai itna hian min hruai thui em em mai a. Sorkar hnathawk te pawh kan niang a, thawk lo te pawh kan niang a. Sum leh pai duhna hrim hrim avanga kan chanvo chuti kha ti tia nawrh te pawh hi a awm thin a ni em aw tih te ka ngaihtuah a ni. Tin, mi bum mai mai a nih nang lo tawp a, mi sum laksak ang chi te pawh hi a. Langsar lem lo hi chuan rawngbawltute hi kan ti kan ti palh em aw, sumdawng te pawh hian tih te ka ngaihtuah a ni. A pawimawh em em in ka hria a. Chung hmang te chuan Setanan min bei a, Pathian fa ni si kha, Pathian fa lo ang maiin beiin kan awm a ni. Sum ngainatna hi a tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni tih Timothea lehkhawnah khan kan hmu a, a dik chiah mai a. Tangka sum min min luh khung laklawh tawh chuanin pawi hi a tlem tawlh tawlh a ni tih kan hriat a pawimawhin ka hria a. Chuvangin sum ngainatna laka ta tal chhuak thei tura Pathian ring tura a rawn bawl tura kan inbuatsaih te hi a ngai a. Chuvangin China kan thupui han thlan hi a tak taka chhan kan mamawh dawn tlatin kan hria a ni. Lal Isua ngei pawhin Pathian leh sum rawng in bawl kawp thei lo ve a tih kha a ni reng a. A tiang hian duh duh leh mamawh kan ngah nu ho te phei chu duh hi kan ngah a, a second hand mai mai pawh kan fawng khawm kan fawng khawm a. Chuti reng reng chu nia duham te hi tha lo deuh a nia Pathian thuin engtin nge tih duham na hi milem biakna a ni a ti thlawt asin. Chuvangin fimkhur hi a ngai khawp mai, rawngbawltute chulai te chu kan hriat chian atan a pawimawh em em a, nawm chenna, hlimna, lawmna kan zawnna lamah a bik takin kan thalai ten che sual fo mai, zanin rawn inkhawm te inthianghlim ang tih ka beisei. Kan rawngbawltute zingah. che sual an awm leh thin. Kan inthunun lo pawh a ruka chutiang a lo inhmang te kan awm leh thin a ni awm e, an sawi hmangin a pawi em em. Heng te hi kan fihlimna tur rawngbawltute fihlim thakna tur a ni. In nu leh pa te pawh i mak khawp mai. Nausen a lo piang a, nausen duhawm tak a lo piang a, an han exam a, HIV hrik a lo pai ringawt mai. Engati nge? Tu mawhphurhna nge? Nu leh pa te a nih loh chuan tu nge niang? Chuvangin Kohhran ho te hi sualin eng chen nge maw min lo luh aw thi ngaihtuah a ngai hlein ka hria a, chuvangin inngaihtuah chiang hle turin ka insawm a ni. Rawngbawltute kan nia, zain lo kal hi rawngbawltute vek kan nia. Engtin nge tirh ko in a tih? Rawngbawl turin chuan rawng i bawl tlat ang u ti mai. Rawng hi bawl tlat mai ila chu a a chiang kuang mai dawn. Rawngbawl hi kan thlah thlam thin a, kan inpekna a hniam thin a, kan peih lo thin a, kan chau thin a, chuvangin a rawngbawl tlat tur kan nih lai kan tawlh hlek hian kan lo khaw lo leh thin a ni tih te kan hriat a, a Chutiang tura kan inbuatsaih te a pawimawh em em in kan hria a ni. Hei rawngbawlna hian hei zainah pawh thu kan sawi mek a ni. Thuhril te hi kan ngai pawimawh khawp mai a, kan inkhawmah pawh thuhrilna hun a tam berah kan hmang thin a ni a. Thu kan hril te hianin engtinge kan hril thin aw tih te pawh hi ngaihtuah a ngai khawp mai a. Tin nge Petera lehkha thawnah kan hmuh kha? Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se, a ti a ni. Lehlin tharah chuan tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu sawi rawh se. Pathian thu tih hi han sawi hmasak lawk ka duh a. Pathian thu sawi tur a nia. Rawngbawltute hian Pathian thu hi kan sawi khat khawpin ka hria. Kan inhmuhkhawm te hian Pathian thu ni lo deuh hlir hi kan sawiin ka hria. Hman deuhah chuan biakinn inkhawm te hian han bang a, thian pawl ho tuin a muan lut a, thusawitu thusawi te an sawi zawm a, Pathian thu dang te an sawi hlim tawk a inkawm khawm thin a, inkhawm loh zanah te pawh. Mahse tun chuan kan inkhawm bang chu kan haw nal nal a, kan inthlak a phone kan khawih ringawt a, ni em le? Ka ti a ni. Pathian thu hi sawi tam tur a ni. Ringawt mai na. Umm, chu chu tawk sela. Pathian thu te angin sawi rawh se. Kan thusawi te hi Pathian thu angin kan sawi em aw? Nge keimahnin tha ni awma kan hriat angin kan sawi zawk thin em aw? Pathian thu te angin sawi rawh se. Pathian thu chu a nihna angin sawi mai rawh se tih hi Petera'n min hrilh hi chu a ni tih kan hriat a pawimawh em em a ni. Pathian thu chu enge ni? A chhui tam lutuk chuan thui lutuk ang tih ka hlau a. Pawn lang deuh a han sawi kan duh chu. Hebrai lehkha thawnah khan engte kan hmuh kha bungli chang 12 niang. Pathian thu engtin nge sawi kha? Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nuna leh thlarau ruh tuah thling phel hram khawp hial chhun thei a ti a ni. Chu chu Pathian thu chu a ni. Pathian thu kan sawi thin a, Pathian thu kan duh a rawngbawltu kan ni a. Chu Pathian thu chu eng maw? Thu nung. Pathian thu chu nung. Eng leh maw? Thil a ti thei. Eng leh maw? Khan daih hriam tun eng ngai pawn hriam. Chu chu kan sawi chhuah thin te hi a ni em? Kan hril thin te hi a ni em? Kan thusawi te hi thu nung a ni em? Thil ti theiin a chhuak em? Tih lai te hi Rawngbawltu kalkhawm zingah han ngaihtuah ho te tha in kan hria a ni. Zan khat chu ka muhil thei miah lo mai a, ka meng reng mai a, zan lai ka lo pel tawh a, thawm a reh tial tial a, reh duk tawh mai a, eng thawm a awm tawh lo a. Chuan nakinah chuan thawm ka hre ta ni. Hlauhawm hmel turu. Thawm ka hre ta, chu thawm chu tawngvai thawm a ni. Tawngvai nawk nawk mai a, hriat awmze hriat tur hi a awm miah lo a. Chang chuan thil awmze nei deuh chu ni awm ang em? Han tih tur chu awm na, mahse han ni zawh fiah leh ngaihna kha a awm bawk si lo tawngtu lam han en khan. Buaithlak mange aw tiin a ngaihtuah thei a ni. Chutiang deuh chuan thu kan sawi te, kan rawngbawlna te hi a ri nawk nawk satliah em? Tawngvai ang lek hi a ni em? Tih te hi ngaihtuah ngai zelin kan hria a, ka sawi huai ang reng maw chu ka intia keimah pawh chu mahse ka sawi duh tlat bawk sia. Thu kan sawi te hian kan muhil chung deuh, muthlu chung deuh te hian kan sawi em aw? Thuriltute zawng zawng hi nang muhil meng la mitthi zinga ta tho rah chuan Krista chuan chhun eng ang che tih kan ngai. Chu eng atang lo chuan tawngvai ang lek fang hian thu kan sawi thei tih te kan ngaihtuah ngaiin kan hria a ni. Awle, a rei lutuk ang tih ka hlau. Kan thupui kha tu rawng nge in bawl dawn tih a nia. Israel faten Lalpa rawng chauh kan bawl dawn an ti a. Keini chuan Lalpa rawng chauh kan bawl dawn tih te chu a nep mah mahin kan hriain ka ring a. Hlatu pakhat mawi deuh mai hi a awm a, chu chu kei chu e Lalrawng bawltu ka ni tih hi ni a that hnep hnep hian ka hre khawp a. Chu chu zai nen kan chhanna a nih ka ring. Tu rawng nge in bawl dawn? E kei chu e Lalrawng bawltu ka ni. Chu chu kan chhanna pawh ni thei theuh selangin a thain ka hria a. Rawngbawltu kan ni a, zain rawngbawltu kan ni theuh a. Rawngbawltu dinhmun te, a hlut zia te, a ropui zia te erawh hi chu kan ngaihtuah ngai em aw tiin ka ka ngaihtuah a ni. Tirhkoh Paula chuan engtin nge tih kha thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a, a lehkha thu mai ni lovin a thlarau rawngbawltu ah te a ni zawk e a ti a. Chu chu rawngbawltute dinhmun a nih chu. Thuthlung thar rawngbawltu enge chu chu awmzia? Thuthlung hlui rawngbawlna chu thupek dan rawngbawlna a ni a, lungphek a ziak bul intanna a ni a. Thuthlung thar rawngbawlna erawh chu lungphek a ziak ni lo, tisa thinlungphek a ziak zawk chu a ni a. Thuthlung hlui rawngbawlna chu dan thiam chan tumna a ni a, chutah chuan tumah an tling thei tak tak lo va. Thuthlung thar rawngbawlna erawh chu khawngaihna rawngbâwl hna a ni a, ropui khawngaihna rawngbâwl hna a ni a, chumi rawngbâwltu chuan Lal Isua tih tlinin kan awm a, a mak em em a ni. Chu rawngbâwl hna chu thawk turin min lo ti tling ve ta mai a. Kan lo tling ve ta mai a ni. Keimahni tlinna pawh a ni lo va, tih tlinin kan awm a ni. Thuthlung thar rawngbawltuah tu chu thuthlung thar rawngbawlna chu a inghahna chu Krista a ni a, a thil tih theihna pawh Krista ah a ni a, a chakna pawh Krista ah a ni a. Mi Krista awm chuan chu thil tih theihna chu a lo chang thei thin a, a ropui em em a ni. Thuthlung thar rawngbawltuah tlintirin kan awm. Chuan le Kohhran hruaitute phei chu maw a ropui asin. Tirhkohte thil tihah khan enge kan hmuh kha? Bung 20 chang 28 ah khan Kohhran hruaitute chu rawngbawltute chu upa te chu pawh ti mai ang aw. Kohhran ho chawm tur leh enkawl tur leh an hotu ni turin Thlarau Thianghlimin a ruat cheu hi tih a nih kha tiro. Thlarau Thianghlimin Kohhran ho chawm turin a ruat cheu a va ropui thlang lam te kan hawi deuh a nih chu. Kohhran hruaitute mawhphurhna te a sang em em. Israel faten Jordan lui an tan dawn khan eng thil nge thleng kha? Josua'n engtin nge kal dan tur a rem vel kha? Puithiamte kha mipuite hma te tawng sang hliah hlah. Pathian bawm an zawn ang. Mipuiten chu chu an thlir anga an zui ang. Chu chu a la ngai reng tunah pawn. Mipuite hmaah mipuite hnung an lo an rual a, kal ve Mai lam pawh a lo ni miah lo. Mahse kei ka tlin lo mang e aw ka ti a ni. Mipuite hmahruaitu tur kohhran hruaitu te, an thlarau lam nun chawn tur, kai hruai tur, ho tur, rorel saktu tur te tih lai kha a pawimawh em em a ni. Tin, kan zavaiin Rawngbawltu ah hian engtin nge kan tlin a, engtin nge thlan kan nih tih te hi ngaihtuah ngaiin ka hria a. Korinth khat bung khat chang 26 atanga 28 kan chhiar chuan chiang deuhin kan hmu a. Mi fel zawk te, mi fing zawk te, mi thiam zawk te pawh thlang mai bik lo va, a chak lo zawk te, a fel zawk te, a a te, thil chhia leh thil hmusit awm te, thil awm lo te nen lam a thlang a ni, a ti a ni. Chuti chu a nih avangin zainah hetah hian ka lo ding tih pawh hi. Thil chhia leh thil hmusit awm te, thil a te, mawl zawk te, fel feng fing lo zawk te, chak lo zawk te, Lalpa hian a thlan tlat avangin nang pawh i ni ve anga tiraw? Rawngbawltu ah kan lo tling ve ringawt mai, thlan kan lo ni ve ringawt mai, a ropui hle a ni. Chutiang chu a nih avangin Lal rawngbawltu kei chu e, Lal rawngbawltu ka ni. Tling lo chung chunga thlan kha ka ni tih kan hriat atan a pawimawh a nih leh Lalpa hian chutiang mi aa zawk te, fing lo zawk te, chak lo zawk te chu ka rawngbâwl ru tiin a se zawl chhuah em mi? Ni lo. Ni mai lo. Korinthon khat tuna kan sawi tak kha chang 30 kan chhiar thlen chuan Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu kan tan finna a siam a ni, felna te, thianghlimna te, tlanna te nen, a ti. Chu chu a tak takah chuan rawngbawltu kan tlinna chu a nih chu. Nangni erawh chu Krista zarah chuan amah in awm. Amah chu in finna, in thianghlimna, in tlanna kan finna nih ve avangin maw? Kohhranah ten roreltu zia kan tel ve nia, Kohhran hmeichhia te thalai te kan tel ve nia, Isua Krista avangin a tihfin ama zara fing kan nia, ama zara tih thianghlim kan nia, mawi takin kan lo lang ve thin a, tisa mita lang mawi lo te pawh thlarau mitah kan lo mawi ve thei a, a ropui em em a ni tih kan hriat thar atan thain kan hria a ni. Lal Isua Krista tih nun tawh te hi kan mawhphurhna chu a rawngbâwl hi a ni hrim hrim a. Engtia tirhko an i sawi kha? A nung te chuan mahni tan an nun tawh lo, an thih ai thia tho leh tan chuan an nun tawh zawkna tur a ni. Mi zawng zawng thih aiin a thih ni, a ti. Lal Isua a nunna nei tawh zawng zawng chuan rawngbâwl tur a ni tawp mai na. A tana nung tura koh kan ni tawp. Thil danga in tih hne hne kha a remchang tawh lo a ni, inpek tup mai tur a ni tih nun kan lo nih ve tawh chuan tih te hi kan hriat a pawimawh em em a. Chuvangin Israel fate Aigupta buai ata Pathian an hruai chhuak a, em in hruai chhuak tu alawm, kalkawngah pawh hun harsa ah pawh kan hmelma te min hnet sak tu, chhinchhiahna mak tak tak te min tihsak tu, Chhum ding mai eng min hruaitu, Kanaan ram min hruai thlengtu na a rawn kan bawl ang an tih ang tho khan keini pawh e Lalpa hi sual lak ata min chhan chhuaktu, hrem hmun ata van ram min kaitirtu, thihna ata nunna min hruaitu a nih avangin a rawng kan bawl lo thei lo a ni. Chu mai pawh an lo. Amah chuan siam thar kan lo nih avangin, tihtlin kan lo nih avangin a rawn kan bawl tur a ni tih lai hi kan thutlukna ni se a thain kan ring a ni. Lai tawp lam hnai ang. Israel faten Lalpa rawngbâwl an thlan tlat ve tak siah khan Lalpan, aw, Josua'n enge a thu hmaah khan a sawi kan tih chuan, Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula. In thlahtuten lui ral leh a rama rawng bawl thin Pathiante kha paih vek ula Lalpa rawng bawl ang che u, a ti a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh rawng bawltu kan nih tak meuh chuan, rawng bawl hi kan thlang tak meuh a nih chuan enge kan tih tur? Hmasa ber kan hmuh hmasa Lalpa chu ṭih ula, Lalpa ṭih tih ringawt pawh hi sawi tur tam tak awmin ka hria, kan hre maiin ka ring. A hlauhawm ṭih khai thla hrang tih lam ni lovin a duh zawng anga nun loh hlauhna, a duh zawng kan ti lo ang tih hlauhna nena amah ngaina chunga ama hnena awm duhna, Lalpa i hnena awm reng ka duh tih amah ngainatna hi Lalpa ṭihna a ni. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh a. Tih tak zet leh dik takin a rawn bawl ula, Umm, sawifiah ngai lo turu. Tih tak zet a ni mai, dik tak a ni mai. Chutiang chuan Pathian dang paih vek ula kan sawi tawh ni chinah Pathian dang paih vek lo chuan rawng a bawl theih loh. Chu chu kan hriat atan a pawimawh em em a ni. Thusawi chungchang hi vawikhat chiah a tawp nan han sawi leh ka duh a. Tirhkohte kha thu an hril thin a. Tirhkohte bungli chang 33 a kan hmuh chu Tirhkohte chuan Lal Isua thaw leh thu awihawm takin an hril thin a ti ni. Awihawm takin tih hi a van hlu em ve aw ka ti a. Engtin nge awihawm takin an hril? Keini pawh thu kan hril, kan hril a, zaina pawh kan hril a, kan awih lem lo mai thei. Kan thinlung a thawk lem lo mai thei. Mahse, tirhkawt hi awihawm takin Lal Isua thaw leh thun hril. Engati nge, engtin nge an hril kan tih chuan, an thu hril kha Lal Isua a tho leh a ni tih kha an awih. A sawituten an awih. An awih em em a an sawi a ni. Chu main lo, tho leh Lal Isua kha anmahniah a awm, anmahniah a nung. Chuvangin an huai em em a thawh leh thu kha an puang a. Miten duh lo mah se, tuar tur awm mah se, an mihring mihrinna in a hlau lo a ni lo. Mahse langin chung chu tawn tlang ngam pui khawpin thawh lehna an hriat pui a ni. A ropui em em a ni. Chuan an vela an sawisa a sawi tawh lo tura an tih tlat pawh khan engtin nge an tih khah? Chu hming avanga mualphona tuar tlaka ruat an nih avangin an lawm em em a ti a ni. A va ropui em! Lal Isua hming avanga tuar tlak an nih te kha an lo lawm em em mai a ni. Thaw leh thu ropui takin, awihawm takin an hril thin angin keini pawh awihawm taka thusawi ve tur chuan Lalpa rawngbâwl tura kan inbuatsaih thar a ngai hle in kan hria a nia. Rawngbâwlna nung nei tura pawimawh em em chu Thlarau Thianghlim a ni. Lehkha thu chuan a ti hlum thin a, Thlarau erawh chuan a ti nung thin. Ti nungtu chu Thlarau a ni. Chuvangin Thlarau a awm rawh u Pathian thuin min ti ni. Chu Thlarau Thianghlim ah lo chauh lo chuan miten Isua i Lalpa ni an ti thei tlat lo va. Thlarau Thianghlim tanpuina Thlarau Thianghlim a thu kan sawi loh chuan a nung dawn lo a, chuvangin Thlarau a awm rawh u, Thlarau Thianghlim a pawimawh em mai tirhkoh in a ti a ni. Chutiang chuan min hrilh a ni. Zainah keini ho pawh chutiang taka rawngbawltu Kei chu e, la rawngbawltu ka ni tia rawngbawlna hlawhtling, rawngbawlna tak tak kan neih theih nan kan thusawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan inkhawm kan lo bang dawn tawh nga, kan ban hmain Kristian hlabu number 33 na thil mak chhui sen loh kan Pathian i thawh tinreng mak kan tih hian ni mahse i mi khawngaih hman engkimah mak kan ti ber a tih kan sanga kan sak tawpah Lal tawngtai nen kan tawngtai rual dawn nia. Lo tawngtai rual ang u. Kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. I duh zawng van an tih angin lei a min ti rawh se, nitin kan ei khawp.